Hei hi All India Radio Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Silian Sangpuia. Chief Minister Pu Zoramthanga nimin khan Mizorama RD Block 27 in atan Kawrte Thoveng RD Block a hawng. Home Minister Pu Lalchamliana'n Mizoram leh Mizo mipuiin Assam nena inrina an pawm tlan chu 1975 rin kha a nih thu a sawi nawn. Kum 2021 22 fu thar hun laiin ram chhungah fu metric ton nuaih sanga chuang thar chhuah a ni. Ni thum awh tur ram chhunga DGP leh IGP intawhkhawmna All India Conference of Director General Inspector General of Police 2022 chu nimin khan New Delhi a tan a ni. Chief Minister Pu Zoramthanga nimin khan Mizorama RD Block 27 atan Kawrte Thoveng RD Block a hawng a. Ngawngkawl tlanga BDO Office building thar sakna tur lungphum a phum nghal bawk. RD Block thar a lawmna inkhawm, Kawrte Thoveng Tennis Court a buatsaih ah Chief Minister chuan Kawrte Thovengin RD Block an nei ta chu a lawmpui thu a sawi a. Sorkar inrelbawlnaah chuan Block level atanga hmasawnna kal chhohpui chu hmasawnna thlentu pawimawh tak a nih dan an hriat chian avangin Kawrte Thoveng BDO Office hmun turah pawh hma an la sawk sawk a ni, a ti a. A thlawhna ram pek a ni chu ropui tih thu pawh sawiin office sakna tur emaw a panna kawng leh mamawh dangte bawhzui zel a nih tur thu a sawi. Chief Minister tawiawmtu RD Minister Pu Lalruatkima pawhin kum 15 chhung RD Block nei tura beia Demand Committee te hial dinna hma lo lak tawhna te hlawhtlinna vawiina Kawrte Thavengin an hmu ta chu lawmawm a tih thu a sawi a. RD Block a puan satliah chauh ni lovin a fu ke kima BDO leh a office turte nen lam tih fel vek a ni chu thil lawmawm tak a ni, a ti. Hachhek bialtu mla Pual Rindika Ralte pawhin a bial chhunga RD Block hawn a ni thei ta chu lawmawm a tih thu sawiin bial chhung tan a aia malsawmna lian a awm lo va ti a. RD Block nei tura hmalatu mipui leh sorkar chungah lawmthu a sawi a ni. Kawrte Thoveng RD Block thar hi May ni 20 sang ni 22 khan Zawlnuam RD Block atanga then hran a ni a. Khaw 21 leh Sub Village pakhat a awm a, a vil tur hian BDO Assistant Inspector of Statistics UDC leh LDC post khat theuh sorkarin a siam thar a. Tlabung RD Block nena enkawl zui nan Finance Department in cheng nuai 66 leh singli 2000 a dah a ni. Buhseng zawh aw len lai naupangte puala kut hman thin Pawl Kut ni hnih awh tur chu nimin khan Aizawl Sipai Lam Mall-ah hman tan a ni. Pawl Kut ni khatnaah hian Social Welfare and Tribal Affairs Department changtu Minister Pu Lalrinawma chu kut pa a ni a, Social Welfare Department Joint Secretary Pi Doni chu kut thlengtu a ni. Nimina hun hmanah kut pa Minister Pu Lalrinawma chuan kut hmangtute chu Mizo hnam zia rang chawi nung zel tur leh Mizo chin dan hrang hrangte vawng nung zel turin a chah a. Sorkarin Zofate inpumkhat zual zel nan Mizo tih dan phungte humhalh a, chawi nun zel chu a ngai pawimawh tih sawiin state pawn mai ni lo khawvel pum huapa hnam zia rang leh chin dante pho chhuak zel turin tan a la zel dawn a ni, a ti. Pawl kut hi ni hnih chhung awh tura ruahman a ni a. Nimin kha Middle School leh High School zirlaite pualin Mizo infiamna leh chheih lam a intihsiakna buatsaih a ni a, kut hi vawiinah chhunzawm leh a ni ang a, Chief Minister Pu Zoramthanga chuan kut pa niin Pawl kut kharna a hmanpui dawn a ni. Home Minister Pu Lalchamliana'n Mizoram leh Mizo mipuiin Assam nena inrina an pawm tlan chu 1975 rin kha a nih thu a sawi nawn a, hei hi nikum November ni 17 Assam sorkar nena inbiaknaah pawh an tan chhan a ni, a ti. Mizoram leh Assam ramribuai chungchanga thuneitu sang sorkarin a din Boundary Committee a vawi nghahna atana nimina Directorate of Forensic Science Laboratory Conference Hall, Mineko an thutkhawmna Boundary Committee Vice Chairman Home Minister Pu Lalchamliana'n he thui sawiin ramri chungchanga leh hnam thila Mizote tanrualna leh inlungrualna te chu a lawmawm tih sawiin Assam sorkar nen an inbiak hnua thu intawm an chhuah baw zui zelna atan Boundary Committee member te chu an ngaihdan zau taka sawi turin a sawm a ni. Thutkhawmah hian ramri depa dan leh thupek kenkaw leh tun hnai Kolasib District depa thil thleng pali te Pu John neih laiah IGP Headquarters in a sawi a. Nikum November ni 60 leh 17 a Guwahati a Mizoram leh Assam aiawhte inbiakna report chu he inbiakna tel Boundary Committee member Secretary Home Commissioner leh Secretary Pu SL Engmawiin a sawi ve bawk a. Heng report pahnih ngaihthlak a nih hnuah inbiakna hnuhnung bera thu inṭawm chhuah chungchang sawi ho a ni a. He thusawi inṭawma Mizoram sorkarin ramri nia an pawm huam chhunga khawmte, huam chin te, heng hmuna cheng mihring leh hnam chanchin te thil dang pawimawh thlathum chhunga la khawm a, Assam sorkar hnena thehluh chungchang tihhlawhtlin nan rawtna hrang hrang siam te zau tak an sawi ho hnuah hemi buaipui tur hian study group siam an rel a. Convener atan Professor J. Dongel, Mizoram University ruat a ni a, Pu Lalthiamsanga Sailo chu Member Secretary atan ruat a ni. He study group-ah hian Land Revenue and Settlement, Environment, Forest and Climate Change Department leh MIRSEC bakah a tul angin member dangte ruat ni se an ti bawk. Nimina Hritkhawm aiin Chief Secretary Doctor Renu Sharma leh Home Department hotu lu te bakah Boundary Committee member, Political Party leh ngo aiawhte leh JAC ILRF aiawhte an tel a ni. Khawvel pum huapa buhtun lam chi ching uar tura inzirtir kum International Year of Millets pualin Kolasib-ah hun hman a ni. Kuhnathawktu thlan bik te chu ni ngani leh nimin khan Kolasib-a Agriculture Department hnuaia thawkten buhtun chin leh enkawl dan Kolasib DAO Conference Hall an zirtir a. Zirtirna hun hi Bilkhawthlir Block Agriculture Officer Pu Malsawm Dawngkiman a kaihruai a, KVK Kolasib-a sms Agro Pu Zohlunpuia'n buhtun chungchang a zirtir a, Kolasib DAO Pu Lalringliana leh Kolasib KVK Senior Scientist and Head Doctor Michelle Sila Lawmkime te pawh an tel a ni. Buhtun hi chaw tha leh hrisel a nih avangin tun hnaiah ngaih pawimawh a hlawh thar hle a, lei chhia leh hmun ro a ngam a, natna leh ei chhetu lian tham a nei lo bawk a. A thar hmain enkawl a nuam a, mihring taksain a mamawh chaw tha, protein, vitamin B, iron leh calcium te a pai tam a, cholesterol a pai tlem a, fiber a pai tam bawk avangin Glycemic index a hniam a, chuvang chuan thisen sang leh zun thlum nei tan chaw tha a ni a, gluten a pai lova, antioxidant tha tak a nih avangin pai tawh en nuamin ril lam natna a veng tel bawk a ni. Hengte vang hian buhtun leh faisa lam ching uar turin UNO chuan khawvel pumah nasa takin hma a la mek a ni. Serchhip District Institute of Education and Training, DIET, ten nimin khan DC Nazik Kumari leh Serchhip District MJ President Pu Silal Hminghlu hovin lehkhabu chhiar ni an hmang. Serchhip DC Pi Nazik Kumari chuan hun hlu tak hmanpui tura sawm a ni leh a nuam tih ber lehkhabu chhiar ni a hmang thei chu a lawm thu a sawi a. A bik takin zirlaite chu lehkhabu chhiar tamin an zirlai nasa taka a puih dawn thu sawiin lehkhabu chhiar tam chuan ziak mite pawh nasa takin a pui thin a ti a, nitin lehkhabu phek khat chhiara bul tan thar leh turin kalkhawmte a chah a ni. Serchhip diet tuala lehkhabu chhiar ni buatsaihah hian zirlaite puitu lehkhabu tha tak tak bakah thawnthu bu te chhawp chhuah a ni a. Serchhip diet zirlaite leh thawktute bakah Government Serchhip Chanmari Middle leh Primary School zirlai naupang leh zirtirtute Serchhipa chanchibu mite nilengin lehkhabu te hi an chhiar a ni. Chanchin thar hi All India Radio Aizawl atanga puan a ni. Kum sangni 21 22 fu thar hun laiin ram chhungah fu metric ton nuaih sanga chuang thar chhuah a ni. Fu metric ton nuaih sang thum zanga 74 atangin chini metric ton nuaih 394 her chhuah a ni a. Kum sangni 21 22 chhung vek hian chini siamna atanga sum hmuh chhuah vaiin cheng vaibel chhe sing hnih chuang a ni. Kum sangni 21 22 fu thar hun lai October leh September inkarah India chu khawvela fu thar chhuak hnem ber leh Chini eiral hnem ber ram a ni a, khawvela chini thawn chhuak hnem ber dawttu ni bawkin Brazil dawt chiah a awm a ni. Ni thum aw tur, ram chhunga DGP leh IGP intawhkhawmna All India Conference of Director Generals and Inspector Generals of Police 2022 chu nimin kha New Delhi-ah tan a ni. Conference tan niah hian Union Home Minister Amit Shah chuan thu sawiin, Prime Minister Narendra Modi kaihhruaina hnuaiah ram chhunga police peng hrang hrang ten an chung nunzia an lantir a ti a. Vawiina India ram dinhmun chu a himin a ralmuang hle tih a sawi bawk a ni. Nimin an ni hmasa berah hian kalkhawm ten venhimna lama ngaih pawimawh thil te an sawi ho va, heng zingah hian Nepal leh Myanmar nena ramri venhimna lama harsatna awm thei te pawh sawi lan a ni. Vawiin hian Prime Minister Narendra Modi-a'n Police hotute inhmuhkhawm hi a telpui ve leh dawn a ni. Indian Railways chuan sorkar kum hmasa nen khaikhinin tun sorkar kum kal mekah hian rel chuan man leh hman man atangin cheng vaibel chhe singli 2000 370 a hmuh belh tawh. Indian Railway Minister Ashwini Vaishnaw chuan kum 2021 22 chhungin sorkarin rel chuan man atanga a hmuh zawng zawng chu cheng vaibel chhe nuai khat singkua sangkhat leh 128 a ni, a ti a. Kum 2022 23 ah hian financial year tawp hma ni 71 ah kum hmasa sum hmuh chhuah zat hi hmuh khum theih a ni, a ti a. Pu Vaishnaw chuan a hlawhtlinna chu hlawmawm a tih thu a sawi a ni. Chanchin thar chhiar ti tawp nan a tlangpui. Chief Minister Pu Zoramthanga nimin khan Mizorama RD Block 27 na atan Kawrtithaveng RD Block a hawng. Home Minister Pu Lalchamlina'n Mizoram leh Mizo mipuiin Assam nena inrina an pawm tlan chu kum 1975 rin kha a nih thu a sawi. Kum 21 22 fu thar hun laiin ram chhungah fu metric ton nuaih sanga chuang thar chhuah a ni. Ni thum awh tur ram chhung IGP leh DGP intawhkhawmna All India Conference of Director Generals and Inspector Generals of Police 2022 chu nimin khan New Delhi-ah tan a ni. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.